Kam deuh ula. Hei vawiin hi ni 14 November 2024 a ni a ehh art and culture lam atangin kan engineer Dokala uaime hruaitute nen thlan ro hi tunah hian dinhmun hlauhawmah a awm mek a kan ti a umm chu chu han zir chiang dawn a ni a a dinhmun hi hei a tha tawh lo tunah hian sahtiang ro hi 91 kum 91 na hmang mek a umm nakum aw kum 92 kai thelh tawh a nih chu ah awmzia takah chuan 1931 November thla bawr vel atanga sak kha a nih tawh a tunah hian November vel chiah chiah bawk a nia umm marawh chu sak zawh tih takah chu 33 February thla ah a sak zawh a ni a kum khat leh thla li 1931 kum tawp atanga 1932 kum tluan leh 1933 February thla ah khan sak zawh a ni a kum khat leh thla li beih a nih hnuah sak zawh a ni a. Kum pawh tlem tawh lo a ni tûn eng angin nge a dinhmun hi ka en chiang nga eng angin nge hma lak chhoh zel theih a ni ang tih kha a ni dawn a ni chuan hetiang hi dinhmun a ni a hei hi a chung zang ah thlan zang tak pawh a ni hei khuar dum tawh a tla hniam dum tawh a ni chim mai te pawh a hlauhawm tawh a ni tunah chuan. Khami a zang khuar a kha a chhan nia ka han hriat tak a chu helai foundation hi hei foundation lungrem hian en ula ti hian en hi a ngil tawh lo a ni kual phei pup tawh a sawi chet avang sawn chung lam kha tla hniam zel a ni chhan chu lung inhem hei hetia hnung a kan hmuh ang hian ten hem a tia inhem thla zel a nih vang khan hei lai te pawh. Kut zung pui leng thal thal in a lo inkau hleih tawh a ni a dar tih na a ni hei helai te phei hi chu umm zau tawh khawp mai chuan hei lam pawh hian en ila hei a kual pup tawh a ni a kual pup chuan a nghawng lian ber chu a nghawng tu lian ber tur chu a chung kha a lo ni ta a ni chu chu engtin nge niang engtia ven him zel tur chi nge ning tih lai a kha vawiinah hian. Department lam atangin an zir chiang a ni. Hmalakna tha zawk te pawh awm ngei turah beisei ang. Thlahrang te pawh an awm a nih se chu baka Khawilai nge rawn baka englo lam ula atangin rawn hmet bet ula ka lo chhiar mai ang hetlai hetlai sen kha ka hmu kan en bawk. Meter kha rawn ti lang One met 1.94 1.94 chuan a san zawnga kha a center center kha lungrem lai kha kha lai tak ang Helai hei hi aw kha kha lai tak fual a a fual laiah hian mi kan teh ang khawilai hei helai hi rawn tla fual bik a aw a fual kha awm ngei ngei dawn a khalai kha pawh tawh a chung kha hniam vang khan A va han dawn ve aw rawh aw aw han teh hrim hrim phawt teh u ka en duh reng reng aw aw ngile tah khan a lai tak a ni kha kha maw engzah nge le tiang tih chuan a chhung kha rin a eng leh ang 0.9 panga paruk pasarih pariat Mizo mistiri ngei kan ruai ang hian ti mahse meter khat a tling tep a ni kan ang lo a awm ta tlat lo a maw hetia tih kual dawn chuan maw hetlai a hniam lai kha teh leh chu ila a hniam ber lai hei hi thlan lo chhuahna chhan a ni ta a ni. Hei Sangvela fa, Sangvela fa Keilami kum 19 hei Xtian an tih Xtian te chu Kristian tihna a ni tun hma an ziah dan te pawh a ni ve ang a. Ni 28 thla 11 1931 ah November thla khan a boral a ni. 1931 kha. Mi thi vang hian a ni ta a chuan hei than chhung hi Lalnu a ni a kum sawm Lalnu kum 54 Sailo tia Sialhau Lal Sailo Lalsangviala kum 88 thi ni nili thali 1967 a ni hi Sialhau ah thi chiah lo a. Hmun dang atanga tih chi ni hauh lo mai a thir lak luh tawp a tlai a kah chilh nawk nawk. A rem tur a dah chilh nawk nawk ngai dawn. Tin an automatic ne thread a tia. A thread. Hello. Ti lo chuan maw.